How long will I love you? Bung rukna. Min shil deuh nual, ma se ka hriat dan kha adu vak lo. Ka thlen nuwa chauh kala hre zui, ka han thin rim dir ve deuh ring kha ania. Ma se mai kala hi zong. Han thin rim dir kum ring theit ni mol lo. Min bi bor bor ringa, ka trong du ma hi chuan min bi ring pe mai ni. Atopa hi chuan ne na changin min bi trong le nge nge thin. Ka ngai na a lim me mu the hi nuam ka ti thin. Chang lem lo chuan kalu ka bungat ringota eitur chu ron siam zo wat wat se ei thuain skula le le thuaila ka du ber mai kalama chhane ro ka hu phur ro khop thung engtin nge rin dikiti hi minga nei lo theile chu a zona awang chuan ke en wata ani po chuan a chair nung ngeng ar pa chuan min lo en ve renga amit meng moi zet chu an meng zim pa deuh boka en rei du lovin ka hoi son ta daya LZ Memorial a khan ikal thin tero aron ti le chuan ka bungata chuta khata po khan rin dikiti charger in ka hra cha ming hi i thlak dai chu an si lo mo atile a rin diki kala ni ngai lo shim ti in kalo chang wata ani ero chuan rin dik ti aga ko chen min chan ve je thoka lo ti thunga anui taringot ati dik be box sielom khahun lai khan ama kha ka za thei em awangin rin diki kani lo thu po kha ka hril ngam ngai lo ani kha min ko der niang ka ti wang ani kha atile tral tho khahun lai po khan min lo hri ve reng to ti na ania ma se min hri sangin om du ho si lo la strict em zui katan chuan rin diki e tho te tral chuan a mel triat me che zinga rin diki ti ming pu an mani nge yang chu nen chuan kan in ang viau po ani mai thei bok a bial nu tu emo ber po alo ni thei tho boka kalo ngai to boy chiam na turom hlei nem rin diki kan i chuang si lova ei tur ron thlen chuan ka ta tur chu ka ma min chop rim sak thlapa chumi nuwa ta ve tur chu ala ve ta chawa ei chu ro ka roi chho che inia por lova ilet ka du me alo ania ati zui zata anthil siam chu atui khop mai a hriat to thin wang ani nge ka ring hetamin hruai ni ka du ain ka por nge po in ka ring ei tur kan in chop tam e mai tui ti chiang ngui de suka ati chuan ti e kalo ti ve mai boka dos soi kher a truling ka shelo ani po chuan tui tiang ti ka hriat awang ni lom heta hiang ka hruai chini an siam thiang hlim boka atile a karilo chuan zo na tam takalo lu chu chuta ma se pakhat te ma chu a soi chhongam lo mei chi engza ni he restaurant a hian a hruai tong ke hi engza na nge ka ni a hruai chak mei chi an tam don si ke ngei po hian abula oma a mei che hruai chhani chu ka chak ve fo thin ani ma se tuna hian abula ama na chon zong in ka thu a chungrila nuam ti na le za na limna le phur na nei tunin mel mu chak ring thin mai la a chang chawin ke en ve ngam tro ka ni hi zo te chu khoi lam hi ani rongot skula tho hi shomiti ti a zo na aron phu chwale ta ka chuan ka suang to na ramata in thing har vatin ke en vata ai tilove ba de na kian kalo ti vata ani chuan in thil nge mo ilo ngai to ale ka se don lo che in thla dul tak khanom ro school compound ni lo wangin englam hoi po kan soi thei vek ania a chair nung ngeng ar pa chuan atile a moi pet soi deuh pa chuan tle min nui mer apu deuh boka kan le to donem alo ti ve thunga e tur kan ei zo thokhat to a e pa bula omran hi ka chak veu na in ka lau pa deuh am hi na anasa si om dan engkim mai hian min hi pin apula ka omrei chuan azun hian min doi a vek palang chuan ala ka karil ruput mang le om dan hi a hri chuak pat lawang ti khlau bok ka in thup thiam si lo ma se tuna po hian a hri chuak to hial mai theini kan ei zo chawa pumangai to omalom thulawang ala tlai lo hi tin do kana a phone chu amel zawa ka nial ngam le to der lo chuta ipa khati ti pui nuam ka ti rang mai adam thamo aron dia rangze thian
dam tha e kalau ti ve vata soi chun zum tur a bo le ngal duak mai a zau der ka ngoi le tawang wanga I thian nu dor nga kha a ming kha ST tero aron ti le chuan o ST ka tia han chun zum le dan tur po hrele ta chuang lo school compound ni lo ma se ti pui tur ka hre lo ni lo ka hre tewa ka soi ngam lo ni zo ruk tak chuan min soi pui se ka ti hi min soi pui ang ti ka lau hlo soi se ka ti kha soi lo se ka du ti na ani ber chu omzi omlo ril ru ka pu ani ber mai ane thlak takin ka ti don nge do ka na a phone da chu arun ri ta hlo maya arukin kalo mi siranga atira chuan angai to thadu vak lova a ring de ring nuwa ala ve ta chau laka nga in pa chuan a phun hluka a bial nu ni lo point me chia to emo a hria thin ani ka ring o tlaya bana ni ro se chu zong chu asuya adu tok ta dai do kana phone da chuan a thode huaya mirun en tak thoda wang chuan kalo hui sun man okong lo mai kan enteran mai me chia hi in nang lo ve theingot mai tero mi pa po kan ni ve tho mai ti in a han thu thadewa dokana akiu pani ron hatin aron on naya chuta nula dum tak ini ti in sha em aron ti de mai thil soi chu fiam thu ani ka ring mi khap lo lek chuan ke ena ani po chuan noi mel po ho lo chuan min in let ve run mai nula dum tak le man in ring tok tak ka du chi tak atile supa chuta che chuan ka mitla sonin ka za wang chuan ka bin ngal mup pin ka hrebok ni china athil soi masak kha chu fiam thuwa ka ngai sak maya tuna athil soi ero hi chuan min ti om nuam lo ngal awal zi le lap tak bula ka omani ti klo thei hil man che pani let to ang ti na ma pu in ngam lo chuan ka thau to thoya ka bek po chu ka la ngal boka ka ril ru taka chuan ama ngak lova ke a kalmai ka du zo ka ma se ala tham ve dewa ka ha bia ba ka thlan atla hlua mang ti ka lau de uni ani po aron chaw ve ngal mai boka abula kar chunga chuan po chu ka ho phur rutuk tamai khatiang lam khamin soi pui liang ti ka lau ni nom ti viau tur ka ni line khatiang te tol kha chuan ka hriat ka ring phalo paka ka zak bok aza thlak emasin kuplai ne nia ani ang tlangwal lak le zeitan chuan khatiang tongam kha chu enga ma angai lawang nula tan chuan a uilo viau bokang ma se ke yang nula ngai zong pola nei chin lo tan chuan omngai na hriat a har emasin ani ta na engma ni lo kha tan chuan aza thlak paka athil soya patol hlutur ani lo alam pen du lo chuan sirlam ka hoi deuh tlata ka tong lo ani po atong big chuang lo kan tlan rei deuh nuwa ero chuan ithina rim lo tiro ka hmu dan che ka soi ni ve maya ngai hwa turin ka soi mi alawania aron ti chuak ta chuta ithina rim chuan min chum chu mai ro nula mel tha chung chu ka twar thei mayang atile zata school gate thlen ma in ka chuk daya ni po chuan a soi boy chuang lo thopui ten min lo mu pal ka du lo ani min lo mu pal lo ani chuan zona atam don lutuk mai kala hne na chuan lam siam tur mat chu pathian hian dot ka soi a phal ri lo ani ang ka ti top mai kala ka mu lo hlo maya alo lova midang lo ho la chu phone khoin an lo kul ngar hlom boka zia ka ti khop mai min lo ngai section bok lova thin phu dep te pin ka chera chuan ka thuwa khoya nge mo mai kala chu alo kal ve dai ni lo le thuna zona tam biao thongem ka ril ru ala ha dam kim lo de tar khadrik na min nga che to dia chuan mai kala le puya chu an ron in zui lu ta mi ron mu ve le chuan mai kala chuan duain kan ria tin adokana a phone chula in ka phone la hi ka ken chua thengil da izuya aron ti ngal wata ke chuan in boy viau ni hi kalo ti maya tin rin hel lo theng ber chuan kalo chang ve a rinai thla kalo har se dewa ka han khoi pui ve bokolom le oil rim ka nam rum lo mo ati le chuan nam lo ve
ringa tuipa ngai ner sak chung hiang ka tia ani po chu nerve saka athutna chuan athu ve ngala Michael chum lo se chuan tuna po hian kan la zo poin ka ring lo lom tak tak ani puya chuan aron ti lang langa Michael chuan innu phurnan mang thin lo la chuan ka siam pui me lawang che innui na an khum tur che ka ngai ngam ngang lo ani nui chung hian lo tia puya chuan chu chu apoi mo veo ni mi pani in kar chiat theina ni tlat nui chung thau hian lo ti ve a Michael chuan min ron enin thilei chua kem por theimo ka tel lovin I por thei lawang ti ka lo hlau viawa atia tlemin nui pa de boka ke ro chuan por ma ma in ka shria I tel lo hian a por thei ma zo ka ni mel nui hak hak chung hian ka lo ti thunga darik tak nuwa chuan ti zum to lovin na pang zir lai bu kan en ta de ya Michael an engwa min zo tran lo chu ka lom khup mai Deiman nen kan chuak ti shena se zong min zot mulin ka ring katan chuan puya bike pat lo thchia lo po chu mal som na chikhat alo ni e zanre line ka pa chuan I uin min ron bia a an in kan mu pui ve a phuta min soma engtika nge kan len theyang ti in min ron ve a ke chuan zana nge chuna alo ti wata ka pa chuan I man hun ani mai ma se zan lamani don chuan ma de hleka kan kalangai veang a chan chu an leng rei man don si lova lo ti le a numoi chuan zan lama len in ti chuan ma de taka I rong a bol the nia a lo ti a ka pa chuan chutiang po ngai chuang lo I bol hun hi tok che chei hun sun ma de chau kha ani mai khalama kha chuan boina omlove ti na lo chun zuma ke na kapa in numoi anui deuh sak chu ka mu chuan kamel sun to bata zana mood of zetin st nen kanin bia voina ka hun mandan chu hrilin deimanan achan chin a soi chuak ti ka hril chuan animo milo hrivi ni chu thadon lu tuke chuan a chei deuh vel chemo kong a in hong deuh ngal be sina lungai me asu aron ti ngal borbora aniang tlangwal experience nei to le lak over tan khatiang tongkam mai khachu engmani lo mei cheng zat nge a hril to airin tam tak mole minti za tum ve mai ni kalo ti thunga ani tak deimune hian min chei der lom ader mai in Michael ane kanin koptewa a hriat wang ani thei mai engem ala ka tanga in thiar film tura min hril tu kha ania Michael ming hi keima wangin a chhiat a hlau ani nge yang engzat po chu lo hril to ma se atun hun hi lom pui mo ber hun kal to chuan ila tel ve tlat si lova atun hun man meka a meichia ini chuan ala soilai chuan kalo put chata a meichia ni ka du lo meichia nga lo tu vo ina kan chol dun lai puin an ron phone man tho alo ti wata ani chuan min soi zo tir phot ta che a meichia han tia khan a meichha du le a kop du ti soi ka tumna ni kha tiang din huna chuan din tir chi ka tum do na lom lo in rol ve me asong che ka ti fil theyang aron ti le barbara hey min ti pui me asu abula han soi chok na te I chak lawang o mei chha jok in ti ma sak phei chu ka thin lu hian adu bolo za thak lu tuk lo ti ve thunga ngai to zong ru ngot point ka za thak don lu tuk tharau ri thei lo ngoi ri te kan ti ma sang ka ti lo kha lo lungai su athushima mi pa in ti ma sak tur ti hi om big lo mi cha in chet ala ma sapun po om ve tho lo mi pa zeilem lo bula phei chuan a mi cha jog in chet alak lo chuan adu ru vel puin a chan theu thenia timing hi a pui mo hei vi o ka experience tangin ni chu ko soini aron ti le barbara kan in berenia o st bula hi chuan du ain thil soi tam je a thin zanina ka mood of deu po kha kan in biak lai kha chuan ka thei hel vek deimon chanchin soi hian du ain ka lo tui ma thina hun rei lo lam ka lo ngoi to changai lo tuna po hei zandar song pakhat ri don minute sari chau le to ama ka chuan deimon mu ka chakin ni tin mai khan ka mit kelen kwal deu ring thin kha ania tuna hi chuan ka mu anga min mu ve ang ti mut hlau zik to
zan kamu na te hian a thil soi khak ngai to a thina ril ruwa lom na nei tel tho mai la za na ka nei tam zok zia min muanga min bia in choi puya min so mang ti mol ka hlaw ani din hun man dan chu dang le to takani Michaelan bial nu ka nei chuang lova ka pi la in ka bial nuwa angai nget me buk chia nang la in bial pai nei lo boka in kop lo lo mayang nui tha chunga ati chuan iti dik lo ani kha enga nge ap bulo min shwai ni do shil kher angai lo ani ka lo ti thunga ka nui du me lo boka ani po chuan dot po ni vak chuang hlei nem thu dika chantir the ni la a thaviak takang chu ti ro al samje thian ti le ngoi me me te ti chuan thu dika kan chantirang voina tang hian ka pi ngai dana mai ni lovin mi zong zong ngai dana po bial nu ini ta e lo ti in ka kut chu la in han fob zowa mi min mu hlavin ka kut chu kala le tawata chuta in sumte min shetu ten min lo mu reu reu nge I bial nu ka ni tak take mon ti palang ti in ai tur cha chu mel zawin eiro ada I chuan atui don ho lo wania ti le a inge ka bial nu ni po chu I vadu om lo ve a tuna ka duat ai le som vel zet hian ka duat don che sin ti in nui deuh chung hian min run en phe a ke po ka nui lo thei chuang lo kut nai deuin school compound ani ang ti lo omania soito reng reng su tuna min duat dan hi ka du tok tiu teu khop mai hei ai min duat chuan ompung ka rilawang ka ti sar sara chuta ipi rul rulim na ero lak sak ka du lo ma se naki na ero ishil fia deuh chuanga yang ka ti le a zanre ai khama thut khom na a ka thut mai mai lai chuan doorbell aron ri rai rala tu tak niang mo ti ru nau nau chung chuan kalo chhon wata ka pa in leng tur an ni kan ring deuh ngota ma se kongka ron lut ka hmu chuan chu ka rin na chuan min thlo bo san chiang kher mai ron biak chikatuma min chang theilawa ron lut pa a ati chuan ka phone ka room a ka charge dai ti ka ngai to chuak ve che mo ka she to sin le zanin page chu aron in thuam na le si ti la ani hi chu engtin po in thuam se amoi puivek mai sia ka mita hi chuan lang chingai lo thuro enge ni ta ti in thut na ka ko mu wata ani po chu aron thu ve maya mi ron thut nai viau le ngal han thu son dai la chu ati chi ran si lo min nai lu tuk chuan a hu hang hi tor a shrom ka ti min ti buai engei duwa ka ti le chuan nulai na tlangwal ka lo lenga du chu ka nei ngei ka ring bok min ron en pa chuan ati le ta min chan na chuan min ti ham hai zo le da vek mai tong le tur a bo vek tlangwal lo leng ve ta chu nulani ve bok si chuan lo kom lo thei ani lova thingpui kalum sak ve a ti pui tur ro a shelo kher mai sa ruk na ka nei bok si nen ka pa ve se ti ber trum ala ni nge yang ani la chu eng ti zia emoni a room lama atom char chara aron dik dak ho lo numoi nen anom dun ani mai theini chung te hi an om na nge ati chuan ume room lama an kal lawani kha ka ti ve zaya keima chawin ka ma chhon sia min zuama ka du lo dana tila ka thin ti phurang zong le ka hnial theilo turin tina ani ber zok ang chu a ka hlau wanga chutiang chu soi kani ma se chu chuan a thil soi duwa chuan timna a pe ho lo nge zana ani ho lo ka ti zok don ni confidential chethian anom lo lo chu ati zia e thil soi tur la hi an lo ngai thak ve tur chi ani point ka shelo tin min ron ena chuta ingwanga restaurant atang khan let vadrot nge inia ka soi du po kala soi zo man hlei nem aron ti le ta zana in ron chim le ta ka mai sa hat maya ama po ka en ngam le talo chhuat chu ka bi tangar maya chung vedan tur po ka shelo ka ngoi to pringot kan soi du hi chu soi thwai a thaber soi thilo le soi man lovin kan om thu thei ka soi du hi chu ka je ve ngai lo bok ngula fil le dum takini ka ti to kha thudik takani kha ati le ta ka sen tun tunin ka ring ka zak em ni
trong đủ xí là va cái đủ cái suy mày đó nè thì lệ in anh nuôi hốc à giờ cái mò mà sẽ nang angan ula zak zum tak hi an innocent du ti ka sha ka du zong tak ani bok te chu ala ti deuh dewa min ngai ne le omngai na ka hre to hlul lo khuma mu a mai mi ching bang bang pa chuan zanina atong dan de om dan de chu ngai to le ta chu po chuan min da ti zak chim chim theina engtin nge khatiang khop khan a huai sen theile a in ring tok box si leng rei shan mi lova soyero anei nual amal malin athil soi zong zong te kha a in dot danin kalangai to chhuak vek the in rin tok na kha midang tan chuan ngei om ani thei mai thei ma se ke chu ama min hip zwal tu ani tlat chapo mel lek lek pu chunga a han hoi thin po chu midang chuan an ngei mai thei ka ngei ve chuang ho lo nge hnekin ama hlia hlia tuwa ka ngai tlat a khik deuh sak zonga amit sir lama in rin pahnih lo lang kal thin chuan kumnaw pang tak ani to lo ti alan tira hei po hi in hme ka ti bial pa chuni ta se chuan ka fo sakna sa thei ngo tang chu ka thil ngai to awang chuan ka mit chu ka hup ta wata keima ka inza pui deuh thu tani chungril taka chuan ler ka in ti rokop mai za thlak hian zanin zet chu ngai to ana mi in an hre theiang ti a hlo om khopin ka hria mi in ngai zong nei ngai lova min ngai ngei om sia arukin du ka nei ru ring bok sia st nen reizet kan in biak le ta ka wangin ka muhil har khop maya zanina dei mona lo len chung chang le kan om dan ka hril wang vek ani a phur thei sia keila in star ngoi chan chin han soila chu shom ka lo ti vak bok si lo nen kan rei le zek zek reizet games khela khuma kale nuwa chuan kamut po lo chhuak ve tan ta deimona thil soi pakhat hei ai hria chian le zwal che hi ka duwa chhuak pui zo zo chia kom zo zo che po ka du nge yang i du zong le i ngai na zong te hriat ka du sia ti chu ngai to pa ro ro chuan ka mu hil ve ta a franka azai pa boka min du tho min shil ngal mai kha ania chu wang tak chuan skula kala in mule po o phur reng ani chongka in engtin chang ve lem lo mai la aniang mi zeile nula chin chang hri to chuan ka holo ani ti a hri chiang ngo tang chu baka abula ko om thin dan le ka bit menga tangin min chiar thei vek ang ti ka ring hlel lo a ho dona ka ban ton tuna wan chunga ka beng bula min du thu a soingom na chan po kha om dan wang ni ka ring ril ru chung rila lom na le phur na nei mai la mule hun ka ho phur lo thei chuang lo ka zak don ema sin ma se dan zam tu ani boka skula chuan a dan zam ngei bo chetu a atang lo staff room a ron lu zo chang poin me chelam chu anga event lo mai ni lovin kan lam huin amit po a ron len ngai lo ama khan hetiang hian alo thin rengim ti ka ngai to a ka hre thei mai to lo min du thu a soi kha at tak takem o ka ti pha hial ani min en ngai box si lova deimona aron lena tanga kar khat po ala ral lawang tia chuan mai kala chuan nakzan chu min chwa pui ro ipa po ka ron dil sak meng che ipoi mo lutuk happy birthday ania itil ngei kha a phut ron sia atia eitur kan eilai ania thi kan thil eilai chol ni rin ke na khatiang khan min en su ama do ya hril che kha ka du lawa ilo hu phur tong ti khlau ve lom ente hu phur mi asu mi kan tam viau lowang kapila in anel viau to che kha shwai ngei che ka tum thu po ka hril to nge atile a ka tho ngot api mu pui ngor le birthday a kal chu ka hu phur lu tuklo ma se deimona akal vele nge om sia me chia a shwai tel le nge poin ka ring chu tak chu mu ka du lo ama po mu ka hre tho bok ma se ka hnial theilo ka hnial na chu angai thadu mi lo ani zok ma thil pek tur i le ngai lowang ka leisa vek to ania ka pi chuan thil pek hi alom ve a ngai hlu viau bok ani ati le bor bora ka pa min dil sak atum viau na in ngai ka ti lo wangin ati lui ta bik lo ka pa ka hril chuan ani chuan kal nge ro khai
nulai ni a chwa ve zau zau po hi a thangai poimi alo chuti rualin dan chine ro hriat angai thung ma se ka ngai to alo che ngai to ngai ni lawang ti ka hria ani lo ti dap dapa karil ro ti nuam soi soi mai kapa min rin na chu ti chat ka tum lo mai ni lovin min rin ang nge chuan ka ringang Michael Khan mi tam vak lo tura khan a soi sia karinai nan lo tam dai mai ka mol hi ka tia inga nge mi tam vak lo tura ka ngai theile Michael pa hian pian pui u nau nei nol sia an fa te chong chong le an tu te nen pe chuan ve do tur chu an ni reng ani a pi chuan min mu to awangin min lo la hri renga rei ero kan in bi man bik lo midang local alo bi ve zel du sia program chen ma in Michael chuan bathar lama min roi chuak le ria deimona kala humi alo kal ve lo don niang anu le pa te ero kha chu an ron kal nge ya chibai po ka chibai nge api khan min chibai tir mew mai ni deimona nu le pa te an ni ti anu da ya Michael an min hril chawa deimona chuan apa a chhun ka ti nu no viang mai ma se anu mi nga chhun ka ti thung anu mit meng chu amoi sir reuh hli a anula thatlai phei chuan a chilo reuh ngotang ka ti anu lian lem lo na in azuna wai chu an na reuh ngotang Michael chuan in chung om de chu min ko mu diat pa in anin lai chin dan chu min hril zela mun taka lo ngai thla in an mel chu ke en ngun hlum viawa an thla tu te an mel chilem lo boka an mel chilo hlum khopin ka hria miom thei tak tak an ni hlom ngei bokang chu an pon lam lan dan in cheina atangin judge thiam vak lo ma ila an che zia le hoi hera a hria drop ka ti tho Michael u fanu in min ron ka wangin kan nu ve ta thuaya an lo kim biao to aniang deimona po ka ba mu ve ta tlat mai ka in zok tak takania ma se abula no la chilo zeta thu ti ka mu man tho hetiang lama hi chuan ka mi thi awarin a fin ve tlat ama a ron roi nu kha chu ani to mi alo thar ani le to chiang mai birthday cake chu an be changkang khop mai amana tam boka atui viau bokani naupang ho chuan nuam an han ti khopa an ve nol bok nen an relai maya puitling ho po kan bang chong lo a changin kan nui dar dara eile inlam kan hniang hnar boka kapuarin katlai khop mai Michael la in ke itle mang ti hlawin min lak sakring maya kapuar to thu le ka du to lo thu ka soi fe nowa ring ve chak ni in ka sha ani po apuar ve viau in ka ring kapuar lo a hlau wang le ka za hlau wangin a lui ve chu miao sia anu a chuan birthday party tak tak mang chawin music and play a lam dol a then la fiam thu lo la man bok nen borak atang that at khop mai naw pang ho in nuam an ti le pe noi ar chungin an lam ngang hloma a hnu dewa lam thiam deuin hma an hruaya Michael po chuan lam ve turin min soma ma se kalam thiam lo thu hrilin kalo hnial thung kalam thiam lo meu lom eng lam ma ka thiam lo thom chu ring hret angin lang ma se an hlim hlom ema munam ka ti anuwa in chung borak hot tak chu tan sanin in chung lama kan chawa pon borak chu nuam song khop mai duam zet hian ka hi blut ko ka Michael chu alo nui hakha ining viawang ti chu ka hring ma se mun dangan hruai bo dei chikha idu ka ring che alwa ati chuan kalo bu khat ngata adi kalom ba ka an hlimel mu kha nuam ve reng nang po ilo lam thiam khop mai ka ti chuan anui le hakha ka pi ti hlimnan kan lam thina lom lam lo big ni ka du lova ati chuan kalam ve si lova kalo ti vata ani chuan an hri thiam lu tukang che baka i sak zum tin hre vek thawa lo ti maya chuta tui botol ka zukla le lok nge o ilo omnga mang ti ro ti in min ron ena ngam lawang min roi ve mai ro nui chunga ka ti chuan ani po chu nui ve a karei lawang tin in hnuai lampan chuan a pen zui ta hala akal hnu chuan kamai mi ching bangwanga
Dei mana kha lam lai vel khan ka mia lo kha ania a mei che ron roi nen khan Johnson ni ani nge eng chu le re buk si lak buk si lo len la ya a thil sui kha ka ngai to le ta ka tho ho ko ngot dot chu a soi chiang ani a mei che du zong chi kan thei lo hrim hrim a mei che kop te ka ngai to le thian kanin nang lo te lam lu tu ka leile van ang vel zeta in ang lo kan ni zanin zit chu i moi kher mai kameng ngal zuk mai tin nge heta kom ti hriat ni a hriat awang ron kal ve nge ania in chung bo ruak ningin a ron te chhawk zawk ron kal pui ani kha aning lo to pang a ron te chhawk sakle mai ani hi mai kala a ron chho ka moi a ron hup chat chuwang chuan ka soi zom theilo chumi pa chuan a kut pakhat chuan ka konga ron wan ngalin ama si che chuan min pum bet ta ngala a chet dan chu arang te thu te ma ka che ve man lo mel chho kalin min kwang ang chuan ka om top ringot tal chho po ka tum chuang lo chuta ka moi a hup na kut chu la sonin a ron kun hiam ta thuta a moi chuan ka moi chu a ron sik tir ta chuta che chuan ka har chhuak zok maya tal ngal lai bok ma se awan panein min kwa bet thei to a tal chhuak theilo chiang khop mai tal na sat po le min kwa nget ting mai ba ka kan tak sai nai chil zwal zel boka ka top san mai lo chuan phurna ka ti chhuak zwal ting mai in ka hriani a chan chu thoma tum don ho si lo hetia ka ti hi chauta tani in chunga khan voi khatte po min mel du lova ti sup supin ka kut pani chu ka nung lama kut pakhatina chil kopa ka sir lambanga min nek bit buk si nen tran a har tral mai amalin kamal pani anek bitlat buk sia tal chwa rim hlul lo min tha the mi min mu reu reu nge ka ti taringota mi min mu ku du lo alai chin ti vek an ni le hal ba ka abial nu khan aron zong mai the mai kalala aron chau mek to ngei bukang ani ne na min mu nun hi ka du ho lo anni ho in noi anwa man tilutuk tu man ron kal lawang chuwang chuan in thla dul te atile supa athil soi wang mai chuan ka in thla dul the le nem abula hian tin nge in thla dul the se min ti ni hetianga min nek bedroom chung le ngal hian min thla du lo chuan ka au hu ka ni mai ti in ka han vo ve china ma se chete poina theng thonga thok lo na sa ani ti hriat tak hian anui hopa nangma wanga policeman chu hlawin min ringamo ka thla don lo che chuti ni chuan i au thei ti na an au chin te ka hre chak zawk hian mai ka ti ati du chau le ngala ka be dong ti ngal mai reng bok au ta che i ma ila tu ma in ka au ri an ron sha po in ka ring chuang lo skula ka in sum sham zia ka in sum to don lo ti le ron kun niam rual le zatin min ron fop ta ngala ka chang le lo mai ni lovin ka lo tal wata ma se ama zongai min nek bet het le ta na ka ti awanga ka an sok lai chan rim chang ala fuin lei zei chu aron chhor ngal zata chang le lo turin ka in sum ngar ma se min for radio nuwa chuan ka thluak ati boy chen mi pai min fo mai ho si lova chan le dan tur po ka chuang lo na in fo chu thil shom takani in ka shilo ma se chutia ka du lo chu min fo blui du mai chuan ka relu atina tlat mai ni chu min du ni khan in soi sia min du ni chuan ka sai ngai takin min dom tura ka ngai ma se ani ho si lo ti luina amang tlas si ka ku chu hum ro in relu na da wanga ka mi tui ta tur chu dan kir ka tum shama ma se ka hlo chamani mel ka biang chu aron lum thata pappa ani po chuan ka mi tui ta chu alo hai big mi alo top thutin i trap inga tinge ing thil nge ka ti swal ati bu ta noya ing thil phiang sin nge lo ti a mai kala thin rim okiring tak chu ka hre vo mai chuta ti serino chok ri ka hre le ngal zata chumi rual che chuan dei mana chu a the sok bok
ngai kalan ani chiang mai chuai lo par po a chuai theina khawela hian kumhlun tur reng a awm lo imel thatna pawh khan chuai ni a nei ngei dawn indua chapo thei reng kan awm lo